Pawn lama chuan Fernando le Charlotte ti chuan an lo chuaka Fernando chuan I hliam khaladam chiang box silowa inga tinge illa mai lo mai lo le han ti chuan Charlotte chuan nang ni yang mi pa ho hi ven himin ngai lom ani lo chuan na itwa theisin nang ma veng him tu che ni bula kom zera ngai ni a han ti ya Fernando chuan e lo khop mai etela hinam bulvela chu mi than kha tho chuan enteu sonu so avan mel thovea khoi department ronga local ngai ni le e kang ko le cha ka mungai mi lo moite Fernando so atinge hanai bula lo le to so bial lu thang ni nge nge yang hanai ai chu mel tho jok te mai ti ten an lo soi de sap maya an line tha te an lo lak sak thu chu ta le uncle yam nu chuan he la hanai te thren nu pakhat kha kong kala Fernando alo ti boilok che hey zona tlem te ka ne ya voina min khul fe theingem la sa kan zo vel khania a han ti ya chu ta Fernando chuan fel takin khoi mo eng zona mo lo se fiange a han ti lai tak chuan Charlotte chuan kal na ya a ngonga tak mai chuan a kon se sakta chu ta le Fernando po chun ti vak ngai na khelo elai mai chelo kal po hin makati khop mai ti chuan Charlotte chuan ka kan dan chuan Fernando hi chu a boi deuh ning ka khia chu wang chun ni danga local mai ta che a han ti ya chu ta henu hin thla khong takin a ole midang klo zot me nge ati pal tin akal ta ni chu tia akal ta ho chuan Fernando chuan eng thil nge moi ti le ui em ni le a han ti ya ma se Charlotte chuan ka soi to kha nang hi ka thun hwa ye om to wa chu wang chuan he school a po hian mi zong in ka thun hwa ya om ani ti hi an khatu ani ati hetila hian an room lama chuan hana chuna phone lo ena social media lama chuan Fernando le Charlotte omdun lai thalak an post amuta chu chuna thong khok mai a thin ram lo tuk chu phone chu a pai ke tu chuai maya a thian te ho chun makan lo ti khop mai nge nia no ti hala Fernando mai chu a lem chan hi ati ma ni lo tia stan chen nu pa chuan hana ka kin dan chuan nang ma zo khen Fernando hi idu tron to ning ka khia a han tia oi lo lu tu ka lo ti chuan yom ta ne dikhle nem ingai to satlia po ni to lo ingai to ma to ni a han tia chu ta an chen no dang la chuan hana nang ma hi in ngai lu thiam te nang ang ngai che hi he khovela hian an om mai lo nia chu wang chuan ania han buai mai lo tu midang thazok an tam lo tu ani te khachma izong tla po ani lo khamole lo tia sta an chen no pakha chu awan kal vele hana Fernando ana athil pek che hi alu sia chu wang chuan in ka nei thelawang kha ka pelet leng che chuan in ka kan dan chuan Fernando hi kan ngai ang ema mi wa thele milak tlak lo chu ani chen kang lo a han tia ma se an chen no pakha chu kan kalin enge moi soi le ama hian moi na ngai ngo bem ni enteu he poison po hi pe pang moi lom khom mai nia chu wang chuan enge mo nivak se in ti le athil pe ka hin a chiang mai lom tin an lo soi te sap maya nia chen no chu dik cha Fernando hian angai thu lo che ni athil pe che hi le khamoi lom khom mai an lo ti boka hanai chu thin ram thuta mana athil pe kha do kana tang chuan an pai thla chuada chuan a ke ta chuai mai chu vele a vai khan pai ve ko enga ta ma ka telo a han ti zia ma se an han en chian nak chuan lung lu tha em mai blue diamond an ti kha alo om reng mai he chu tin rang takin an chang hal vata a han en chiang hala he chu heart of ocean an ti blue diamond khan hi an ti idang ho chuan ngoi tu alem ani lo mo a tak ani lo wang an lo ti boka a man chu mak ta doi thum man lai ni ya ending ani khanin a le thenga ani lo pon a tak sa penga khala ni nge yang tin an lo si sap lom pok ni te chuan len ngai dan chun sei zera a le mani takang a lem chin ro chun a pe ha wa tang chu ma se le mani wa nen thla khunga heting hian mu thailo tu gan a thok ron hi an han tia an han sei zera
chu tia an suin sui ta ka chuan hana chuan han vom ke mai an tuma ma sen threm pakhat chuan a tak tak ani kha in chiang ta che helo tia a tak tak mo an ti chuan o midang pok zo ta lom chuan tleka zokna hmuna po ka vaking tuwa a tak tak tin an suye hana Fernando chungchang hi inga matak thil hriat lo kan nei ni nge nge yang in chiangna to thili tiang ti ka hlau le mai a han ti chuan hana chuan hei chu heart of ocean tik tak chu ani nge hi mole anti ani si chuan en thinge Fernando han kha kha anei theyang le a tak tak lo ni ta se khoi mi mo a ko ni nge nge yang chu wang chun rang takin police kan ko nga la ngai ni lo tia lungoi ve tu a ko polo ni te kan se chu chu nge en tira ke hi melo mangai melong even le ni ti a en tira ni rom ni a kon ti chok ta ti chuan thren no chuan ni e chu chu dik chi ni Fernando hian ilaka om theina turin le I thinlung an he theina tur hian eng po ti a huam ani ti hi alang chiang khop mai an ti ya chu ta le midang ho chuan nie ni takang imit lak na turin midang po a poi sain ak ve tu nia chu wang chuan Fernando hian alo mangai hle che ani don hi ti hin hana po chuan aklo te te chuan he tiang lo ni tak sia chuan Fernando hi ka thinlung ina ka poma ama ka vapan me ngai don ani hi tin alim ve ta via wani ti chuan mun pakhat lo langa chuta chuan an thian cho ho chuan alo tu khoma hanai chu damdoi hin lo pe a hana e thil ti tu hi chiang mo lo ti ni he tiang ti khak he angai ka khalo Fernando chu thada win nang man han bele tala chuan ol sam takin in hina a gon le mai ka ring tlak ni a han ti chuan nia ka khrialom ma se kama mo thot takin in venan kaloim bo se ngai lom anti ti chuan le an thian nu pakhat chuan Fernando chu ava kol ta ni hetila hian Fernando office lampang lo langa assistant chu ongkala kapu engkim kan chui fel vek to he anti han si fi ole a han tia mania nang ma tha tum tu ron be tum tu che kha tin Mr. Dilena pa ania Mr. Dilena pa te chu kha university leitum tu te thu nei na nei tum tu ten ni bokani tin chanchin engkim chu an reporta chutia thu se ngai thlak lai chuan Fernando chuan Dilan a antia Dilan anti chuan khriat chua anei tir zok don ma dewa hanai lo thla tu Dilan kha a khri chuak to wei maya eo ama khani mo tin rang takina phone chu ari ko wang na han la ngala oh hello anti chuan Fernando Melissa kania hey hanai tenen zuin kan kala ma se akwi talu tuka iron thla theingem a hantia enga tinge ke ma khak mi ron phone a hanti chuan o nang ba kan lo phone lo ten nong chu bial pai ni ti ako kan kan khoi fe kalom chu ban chon local me ro lo boi pi ro ani lo chu mi tin hena abial pai ni thui ran sei dak mai tu ania tin phone chu han da ta de ya ti fu an interview mai ma se Fernando hian aklo te te chuan sir lo ti kha silai nan ka fuwa he buana chungchang a hinani hian engin nam thoina le o ampone se hanai chu ka ba boy phi phatangai ni ti nang takina kal thanga la kapu khoi ai kal don tin system po chuan a kan zui ve ta bokani ti chuan le hanai po chu lem chanangai wangin zu chu ro in ve me boka chu ta le Fernando po chu a kan thleng ve ta Fernando a to ba chu mi mu tu hen i local ta ni mo a han tia Fernando chuan Sao ti chungchang kha engei khriat ni min han khrelte a han ti chuan enga tinge chu khriat duwa chuan engei in ngai chong to ni lom ni a han tia kanin ka eng maum lo ma se ka zo nei chang che ani lo jong ko hu ni khol me don ania an tia ti chuanin hana chuan in tu ga chun dam doi chuan tel zewa ti chuan Fernando chu a han in tira hei in photla ti chuan khano chungchang khriat du in ei chu ka seidon nia a han tia Fernando chuan zu chu han la a han in ve mai boka tuna si ole a han tia ani nan ta ka chuan khano chungchang kha engma khret ka nei ro ni o a han tia mai maya tin kal mai han tuma
mà sẽ alo cho con hay để chuối mày chú ta hana chuan còn chẳng hala hai có chú thiếu khuyết phát cái này à chú hay nè dân nên trong chuan nang hi kata in don to ne han tia hana in thing ge moti itum le han ti chuan yang do tiang khan vel ma ta che kala ka i ro put mang kha ka khave kalom chu wang chuan eng ma in thla hon na tu om lo nia ati ti chuan in chungla ma chuan a kai chhota a no ma chuan foiru an tuma ma se mak tak main salot chu a kon lang ta hol mai hana ka mi pai lo khoi ni mo ka thil khoi thin ho ka se sak da ne khriem a han tia hanai chuan eng moi suya engi se om je chu an ti chuan ango nga chuan rang takin avak ta nga la chemte a kon phok bok tun ma min phasan tu nung bang ha chu nung chungin avun ka lip ti khriem chuan nang po hi chu tiang chu itong ve duem a han tia amai chu chemte chuan an zaya a zai thi nge nei chuta moi te nang hi abil nu tak in hi ti ka khale nem abil nu tak lo ni ni pon khatinga che thangai le nem a han tia chalo ti chuan abil nu tak kalo ni mo ni lo mo chu i buai na tu gam lo nia a han tia khong ai takin min tha suang che an ti chuan nie ka that don le nem che ma se ka mi pai lo khoi wang hian i phu tok su i mu angai ni tin chem te chuan vì cho hắn tụm mạ cho về lại là thầu khôn lâu cơ là hey anh nghe bố nó mình mía anh lâu tì là gắng tại cái là chấm tè cho thu không hoa là cho ta hà na nhưng không bằng chứ tôi nói trong xuân có mấy bài hi nó khởi tỏ xong chứ Ivan này lẽ mày có cần tiêu miệng chứ có thể tiền thì xuân phải nên đồ bao chú ăn bữa bữa hoa là với nó trong xuân có thứ soi khai lâu ngay bây một tuần nhà tiền cho lại mà trong chuan ăn cal tang hala ni ti chuan chalot chuan bathroom lama chuan Fernando chuan foya chuan bolina chuan an foilu ta chalot en thil ngai tia a han ti chuan tuna hian damdoi manga fai mek ani chuan ka thu sei tu hon levin lo ngai thlang che tun nuwa ke lo me chedang ilo in khoi tiang len eve chuan in noya ka kal nan chenga kho en ka mu tiang to lawang che e khiamo tin chem te chuan tui chu a han vita tu ta kal mai han tuma ma se Fernando chuan chalo ti chu abana chuna han pot le ta chu ta le a muya chuan a gon fop ta thut mai Fernando chuan a thalom in noi kal nan chu ka ngai kha om lo ve tin anin fop ta ni hetila hin in lampang alo langa hanai po chu rồi có hạ tắc chuan three anh ấy chu lo en deuh wang maya Fernando he three min petu hian eng tiang na sai nge mo leim bua seng le tin a then no chuan hana eng matol chu e ngai nia eng mai e lo chuan i taksa a chevek don ania chuan i din mun hi pomangai tuna chuan Fernando hi agar ko ki to ning ka khia a kan ti chuan a thina khim to khop mai do kana me chu a kon pai thla thoi maya teu lo mai Fernando hi kata nia tu ma min chu sak don lo a han tia hana hetiang ai om hian eng ma om zum chong hlenem Fernando chuan me chadang azui tua chu wang chuan inun lui kal sanin malam i phanangai lom a han tia nilo ko elo Fernando hian min kal san thei kang lo ni tin angai tua ni chin dewa thil thleng te kha a han ngai tua chuta chalo te khan Fernando kha abial pa nei thu min khol me lawa abial pa chu ni silang chu na soi em chu wang chuan Fernando bial nu ni lo ni nge yang Fernando hian bial nu anei kang lo ni a han te le a hetila hian a thian dang te chu lo kala kan university game kha tran ani trap to nia inga tingi lein thau ve lawa an ti chuan a local lo mayang a han ti local go dilen an pa khel don sin a hmunom don lutuk tia han sei chuan ka sei to chu ka local pe lo a han ti le a ani chuan a thalom ma se i local lo ni chuan Fernando po i mu thei don lo ni chu tin an han soya chu vele endu mo Fernando kan kal ve don ti na ni a han tia o local ve don ne chuan moi tak le dang dai takin ai hin chei dona
chuan ngoi te he tianga a kon in cheina chan chu nangman he na hian in pon to mani nge yang i local lo ni chuan a fail fek don ania i local nge ngai a han tia ma se hanai chuan a oi thei che lo hana ngai to chuan ta se uni hun ram chang tak ani fangnan do hian tiang hian wa man na lo siam te po ani mai thei chin he hunai hian surprise cha tum wangin he tiang hian om te po ni mai thei chin a han tia chutian soida kha chuan hanai po chin sum zo lo khoyang he ka thom no kha kanin thlau ve nga lange adita ni ole hol pakhat lo langa chuta chuan an university na program pakhatam bua sei mang turin local khoma Fernando le a thente ho po chu an local a Fernando thente chuan zanina hian kan ho tu den program sial tak main bua sei don an tia eng tak chu niang mo cha kom to khop mai ti ten lo sei vela lim taka chu tianga an ti ti deuh lai chuan a phia tang chuan hanai le diran te kha an kon lut zan mai hanai chuan a thui kha an ok boka mi ten an han mu chuan hanai le diran an ni so an vein me vea tin anin ngai zong ani tak tak anga ni pan hi ti ten an oma chuta a thian te ho chuan hanai che dan chu amak le mai Fernando ati za tu mane mo ton nai deuh khan Fernando hian ngai sak lo emaya chu wang chom phuba lak le ta tu mane don hi ti ten lo sei velani chuta Fernando thian te ho khan lo lang ve le ya Fernando sono so hanai khan ni rom ni nongma nen khan inin zui thina mo ko tia ma singa tinge mi padang bula su tiang sana vakal le vela awakin nom lo ve ya ka va zo chiang tiang an tia ngai lo vu zo ngai lo ani nen son kanin ngai zo ngai chong thinem a han tia thiampa zakma ta che thu dik tak kan zon chu sak don che lom an lo ti via nie Fernando tuna hian iklo na via mong ti po kan khia ni su mai lo nia i thian te kan oma i du pho chong kan nem thei chania a han tia ma se Fernando chuan ka sei to kha ani su ka bial nu ni reinem a kon ti le ta chu ti kon sei zo che chu hanai le diran te chu an kon kal haya diran chuan nang ni ho chu in local ve ni mo a han ti chuan an thian te pakhathian nang ni ho a nang kha tunge mai ni vak big le helai mun lai hian kan tu chung an kal ve thei pok lom a kon tia a kon pong khop mai chuta Fernando chuan a kon danga diran eng ti tukin nge helai ni local kan khelawa ma se I thian nu nang khan eng ma in le chin na in zum na kan nei to lo nia chu wang chuan ke chu eng ma mit mai ven tu om to lem lo mi lo ngai pui mo du lem su a han ti chuan a thian te ho po hian nie kan thiam pa hi chang bial nu danga nei ti to lom chu wang chuan in lo ngai pui mo ve viau kha angai lo nia a han ti ya chu ta le hanai thian te khan local ve ta sap maya Fernando yu khe chiang lo ni hanai hi me chelak tak mai nia abul om cha hi metam takan omania chu wang chuan kha tianga musi tong kam le ngai pui mo lo tong kam e tong kha pui thei ni o a wan tia chu ta hanai chon thian tu do dok ta tu kha tianga ti wa khangai thenem chu lo wa Fernando nan hian te tonga in kha to kan nia chu wang chuan eng tin pon lo om se ke chuan ama hi ka za a thu dok nei ka pompuya kha tianga in deu so vel kha thul ka tilem lo nia a han tia a thian te ho chuan hana even fel tak ma se so pa chu angai om ve em lom nang ma nen in ngai zong mo ti in mi zong in ngai dan dik lon siam pha nia a han tia hanai chuan a poi ka ti khan pa lenem chuan Fernando bial nui do nei to ani ti tek lo khia kalom pui khop mai che a han tia e pok lo me alo ti ve mai ma se i bial nu chung cha chu kala khangai mi lo thian vek kan nia kanin mel khen te po kai to a irin ngai zon te po kai to em tunge nei ti to kan kha ve cha kalom a han tia Fernando chuan thian a nang ni hon an hian thian kan ni che lo nia thian tam tak chu i nei ni mai thia ma se ke manen chuan thian kan ni po ka khelo a kon te ta chuta hanai chuan aklo te te chuan ila in du ve le me mo ma se in du rang don lo mo le in chi hon chu ala thleng don khom mai tina ngai to ni an thian te ziong mi pakhat chuan Fernando khatiang khan lem chong vel su ani na taka chu ni thil ti zong zong kha kan khawek to nia hanai thik turin me che pakhat sumin I roi ni lom ni kha a hon ti ta chu ta le hanai chuan Melissa
khát tiền khan sấy chỗ tôi này ném kan lo khé sủa pal te po này thế à poisa ko in revin abiam nu tak tak te po alone ve the me the sin han tia an chen te chuan oi lo e he pa hian biam nu ne nga mo mi tu manan du po ka king lo nang mani kom du to lo wangin nang ma thik tu kan ati vel mai zo kan e kha tin an chen te ho chuan an lo ti pakat vio zela chutia an tong le lai chuan chang lo ti kha a kon lut ve ta ka chung chang in suinin ka khia ka kon thleng ve ta e a kon tia moi takin chein ama le a security te ni om tak mai chu in chunga chuan an kon lut ta zan mai chang lo ti kon in lan ta ka chuan Fernando po chu a phudeu zok maya Olet sun zom zel chu episode le kan kon tia nga alo chu hon lo changula kan kon ti le va don ya